ule tu ma hian FIR ziedan ti kan zir dona tun na kan lesson hi mizo subject class 12 mizo subject zirlai bu khan then ngana grammar and composition ti khanin a oma chuan a chu lekhathon zia phek za somret le pasari na khana oma lekhathon hi chihni kan zir dona apa khatna zo ka chu social na complaint ter kan ti khania chuan apa ni na chu FIR first information report zia FIR zia kan ti khania hengte hi lekhathon kan han zir khania chuan achang chuan kumtin hian a in chhuat chok a in kal chok chang hi oma kal zone kal non te pawh khom thei thawa poni se khoi zok zok nge kal tur kha chu a hriat lo na in ti khang kan soi ve hrim hrima ti chuan heng kan lekhathon complainator le FIR kan ti te hian zia kan ti te hian in makli apuni ti hriat tur ani makli chu a thakop mai that taka kan zia ka ziedan a form a format ti to mayang a ziedan phung kan soi ti kan zom tha tin kimi ba ka chuan mizo tong ziedan dik pa ngai taka kan zia kan ni chuan makli po hi a hu thei ti hriat tur ani chuan chuan mark score na tan thil tangkai tak mai ani ti kha hriat tur ani a ma sapera chuan FIR kan zir dona thil pui mo tak mai chu FIR chu enge ni ti kha an soi ma sakalo kila thange en mizo tong ang mai hian FIR chu mi chu na THEHLUH ta FIR an THEHLUH ta pian chi te tong thoma kan thina se em news anga te po mizo tong thumal ang mai in FIR hi kan mang ani chuan FIR chu enge ni ti chuan hei hi abbreviation khania thuziak lam to khania full form chu first information report nakani first information report FIR kan ti chuan first information report ti nani chuan first information report chu enge ni kan ti chuan dam bo chiat na emo pui khoina emo kha alo thleng ta ni ti chuan chu tiang ang thil alo thlen chuan thupek king ko tu ten thil sual ti tu chunga hremna an le ko thinan le atuar tu a victim kha khum him ani theina turatan chumi ba ka chuan thil lo hlo kha mi kha thil awang khan thil lo hlo mai thei mo alo chan mai thei chung te chu alo hu le theina tang khan thupoi mo thil khen dana kha report kan ziak thina ni chu FIR kan ti chu ani tani case alo oma chu case chu thunei tu te na police station emo police outpost thunei tu te na zia ka kan va thena kha FIR kan ti chu ani tani dam bo chet na alo thlen reng te pui khoina alo thlen reng te hian FIR mi na azia thunei tu te dan le thu pekin ko tu te na kan va thlen kan va thelu hian kongro ho em ani chu FIR hi hian makli pu turatan chau zirlo taila kan ni tin na hian FIR zia ngai na nun te po hi alo la om ve fo thina kan tunlai kho vela hian chuan real life po man tang kai thei khani bang khan thiam nge hi apoi moni makli pu turingot ni lo khan chu tiang zong te po chon kan ril ruwa lo om ta sela athange dam bo chet na sang poi na chi sang ru tua tha bong sual thi sang dam bo chet na le poi na alo thenga ni ka chuan chu ziakin da le thu peking ko tu police te na han report kan ziak the ni chu FIR kan ti ka ani tamai ta ani adot le kan kalanga adot le chuan FIR hi engwanga zia ngai nge ni tuna ha kan soi lang thuak na in first information report police ne na an report an zia thune hi engwanga zia ngai nge ni ilai kha han ta lang le lok tai lang thil ti sual na dam bo chet na le poi na chi sang lo thenin thunei tu dang king ko tu ten ma an lak theinan va hring hriat a tul chang hi om thing ani
case kha lo om ta chumi vashi hriat chu angai tak thina ni chan chu enge kan ti chuan report a lu lo chuan dan le thu pek kon ko chu tang khan hriat lo an hriat lo khan thil kha lo thleng ve thei khat me chu wang chuan FIR je hi a lo tu ta ni hriat tur ani dot le chuan pui khoina lo thlenin FIR je ani lo chuan thu nei tu le dang king ko tu ten an hrelo thei misua zalen takin lenga atuar tu thlawang ho tu anom lo the ni chu FIR zia chu engwanga zi ngai nge ni ti chu khana chiang viawang dan le thu pek keng ko tu te hriat khan tu chang kha oma FIR ziak lowa antina kan venga tol thana lo oma kan hrenga FIR zia ani lo chuan police tampon investigation tia atua atitu apoi khoi tu ka man thei lo chang te poka thilom thei ni chuwang chuan mi police te thu nei tu te kan va bing wa na poi mo tak mai khania chuwang chuan FIR zia hi alo ngai te thina ni FIR zia thil thleng lian tham lo ani ngat phei chuan poi khoina poi tak ni tho si amaro chu thil thleng lian tham anga lang si lo anga te phei chuan police bank hi a thleng em thina chuwang chuan FIR ziak nge kan va thelu kha thil tam tak kha ti the ni chu chu wang chuan poi khoina emo dam bo chiat na emo alo thlen reng rengin FIR zia a thelu na tura thelu wat hi a thul ani posom pakhat posom pani higher kalchin to te chu ke mani omna venga te kan khuwa te mi veng wachin ka kan ni to a kan thlen oma ruk ru lo lu ta thil tam tak kha ruwa ati tu po kan fereng ma se FIR kan thelu lo chuan kha khe sakha kha pui khoi tu ka zalen tikina leng me thei man chua vashem na po kha to lo the ni chu tiang chu ani wang chuan FIR kan zia kan va the ni nge kha apoi mo ta em ani le thei poi mo ta khop mai FIR hi tu zia tu nge ziak thei FIR hi tu zia tu nge tulai kha poi mo chu ni FIR ziak thei tur hi mi pahni anom FIR ziak thei tur mi pahni anom chung mi pahni te chu tu tenge pakhat na chuan pui khoina le dan bo chiat na tuar tu a victim khana ziak thei ni antinan mei chi pakhat alo oma chu mei chi chuan pong sul alo to ka chu pong sul tok tu chuan a tuar tu a victim chuan FIR ziakin police ne na complain FIR kha a thelu thei inani chu ka phone mi lo ruk saka atuar tu a victim ka nia police ne na ka report thi kan chung kuwa tual thana tuar tu kan nia harsana kan lo to ka vo na te po kan lo tok theya chu a victim chuan FIR aziak thei police station a thelu thei FIR ziak tu pakhat zoka chu a victim atur tu khan aziak thei ni pahnina chuan pui khoina le dam bo chiat na atheng ani ti hretu atheng nge ni ti hretu khan aziak thei ni zia chuan a victim ni kherlo ma se pong sol na atheng ani ruk atheng ani in tual thana atheng ani ti mi na a hriat chuan kha athil hriat da kha fact da kha athu di hriat da kha police ne na ziakin FIR thelu thei kha thil khen dana kha report a pe thei tina ni chu atuar tu victim ni lo ma se poi khoina thleng nge ni ti a hriat chuan FIR a ziak anga ti chuan a thelu tang chu amo phurna ani dikna ro real na dika om thene tura tante misual shremania mitra tetana zalen na kong emo ral mon na thamon na athen thene tura tang khan kha FIR je kha ati mak mo khani chu thil poi atheng ani ti hretu khan ati mak ani chu khotlang ro real tu emo khotlang shoi tu emo atuar tu leina pui phak emo ani nga phe chuan ati mak mo ani
thì khan om sia chu kan thiam ang chu kan then oma rup case oma ka sharinga chu FIR zekin police nena ka report thei ni chu apoi mo khup mai mizo te hianin FIR zia police station a thelu hi mi tunga pui khoina ang deuh mai hianin mi pui soina ang deuh mai hian kan ngaya he thil khalo takani chuan kan sim te pawh hi a tha khawp mai enge chan kan ti chuan misual zaleng takin khawlaia an lenga misual hrem loin an chuaka khabang khan thil pui tak kha ani enge mo thok khat lai khan nula pakhat chom pong sola toka chu pong sol tok tu chuan an chung tak ne na khan an soya ti chuan an chung ko chuan thin rim khan FIR police station a thelu kha an tumani chu tianga an in bua sei lai mek chuan khap pong sol tum tu chung te khan palai ki rin ngai dam an din ani chu ngai dam than dina ti chuanin an han soi khat an lo in chung khat deuh ti le ngala chuan an in ngai dama FIR chu an thelu taloni kha chút tiếng ang case chu mizo a hian mizo society a hian a thleng tam em ma thil thalo takani ngai dam chu kan in ngai dam thei amaro chu dan hian kan ngai angai in ngai dam thei ma inang dan hian ati thene turatan poi khoina kan chunga lo thleng ani chuan emo poi khoina lo thleng ani ti kan thei chuan FIR zia thelu kha khwale tui kha mo phuna mo khwale tui tina kan mo phuna kan ti nge tu khani chulai chu kan han soi zau kwal lokani chu tutini chuan keini ro hi chu FIR zia thei tu mi pahia nam kan tia a victim atur tuin a thelu theya tin chu ba ka chuan poi khoina a thleng ani ti hretuin a thelu thei kan ti boka ti chuan keini hi ti hian question ron kalanga chumi khamia chuan I in rokania I phone ru bonia emo chumi khamia chuan chu tiang thil chu thenga FIR zia te ti khan question kharon endona omzia chu hemi mi pahnia hian ang hian question kha aron kal ve ve thei tinani chu atuar tu in angin FIR izia polo ngai mai thei ting question then kata chuan khat thil thleng hretu in ni awanga FIR izia angai chang kha om don ani chulai taka chu a question a mil khanin hani FIR zia tu ka chu tuna exam na le test na vela ki chuan ke mani khan aziak tu kha ke mani kha kan ni ti na kha ania chang chuan kan phone rubo ang deuh te point question te po kharong kal thei poli se kha chu kan thetiam in kan tinga tuna karon tala hi chu real life kan nun pa ngai tak taka FIR zia thei tu ni pa hi te khania ke ni ro hi chuan he mi pa hi hi kan o ve ve don ani question asan chu question a khan engang poina rong kal thei tam khan le ta hian FIR chu khoya nge thelu tu FIR chu tu hne na thelu tu nge FIR kan zia khan tu nge address tu kan sei le lo ka kan FIR zia kha khoya nge kan theluang tu hne na nge kan theluang kha kan FIR khan tu nge kan address ang tu nge action lo la tur tak kha kan khet kha apoi mo chu he hin tani FIR hi poi khoina le dan bo chian na thlen na naiber police station emo police outpost emo thelu ani tlang puya tudi rol chuan a thelu tu ta na rem chang naibera po a thelu thei thoni chu kan he tiam ang chu mo kha FIR kha khuya thelu tu nge kan ti chuan poi khoina dan bo chian na a thlen na hun naibera kan omna tanga aziak tu omna tanga police station naibera khan kan FIR kha report kha kan thelu thei ani chu chuan police station tina hian police outpost tina hian poi khoina lo dong song tur officer in charge anom thinani police outpost tina police station tina heta officer in charge kan FIR zia khan kan address zel donani through the officer in charge kan zel don tinani chu
police station abakelila khak FIR lo receive tu mo lo dong tu officer in charge ka nom zela chu kan address zel don tinani chu oh thilhar sa anilawe atak taka kan zia da kan ti dan tu kan suya chu di loi chuan tuna chuan ke ni chuan nge exam na tan te le test na exam na tan alem living kan zia thina amaro chu atak ning khan adang lam na om chung lo ni ti fe turani ti khan achiang VOM achiang em FIR hi kan om na police station koi khoi athen na dan bo chet na neighbor police station a thelu tang tuna hian karon soidang ki hrim hrim hi FIR hi engemaw ruk pon chelo ruk na ruk na tijok yang te le engemaw case lien thamvela cho CBI ate po athelu the kha ka chu address to te po kha alo dang lek nei the amaro chu tuna kan so hi chu local deuh lek ka question te po hi akal thina wa hian CBI kan ti te kha ti nga FIR thelu na turang kha kan soi kai ta chi lo ni ti kha fet turani local thil khen khang ho kan address to ra kha kan soi ti kha fet turani le tuna hian FIR kan lo zep don ta mo FIR kan lo zep don ta FIR hi zia mol ta pak kapu chumi khami ni chon ka chapal abowa ka phone ru bonia ka scooty bowa dia report lekha waje ka va thelu ringot khani lo official letter kha kan zia kha ngai ta ni chu official dewin kan zia kha ngai chumi ni wang chuan FIR zia dan hian format ta ne ni zia dan thung bi ka ne ni chu kha ta kan zia chan khani ti chuan tuna hian karon tarlam tur chu FIR kan zia don renga kan zia lan nge ngai kha kan tarlanga FIR kan zia rengin heng thei kan zia lang tel nge turani mun dewin kan ngai thadon ne pakhat na chuan FIR kan zia na mun a place kha mo khuyam antinan lungsena kan lo oma lungsena kan omna khan tual thana lo thenga chu ta chuan FIR kha ka thelu don ani chuan a place kha letter ka ziana ha lekha FIR ka ziana mun kha tar langa chu nakina a model answer hi karon tar lang dona ta chu karon soi pe don ani in fiat na tana in lo fiat tur poi mo per chu FIR kan zia rengin kha FIR kan ziana mun a place kha kan ziak lang tur ani panina chuan FIR kan zia na ni le tha le kum FIR kan lo ziak ta a place kan lo ziak langa chuan kha letter kha le kha kan zia na ni le tha le kum en ti khuna ziak nge kan ni ti lai kha ta langa hi official letter ni wang khan apoi mo ani number 3 kan talang FIR kan zia tel nge tur number 3 na chuan alo dong tu address kan zia telang ni china khan kan soi lang thuak ka alo dong tu address true kan tia ta chuan lekha kan thun rengin true kan tia a nuai chia kha lekha lo dong tu tur kha mo kan va address kha object ni tu nge lo dong tu mo chuan FIR kan zia po in true kan tia nga a nuaya kan va address tu kan zia don ani hi yang kan soi chiang nge kan address tu chu ti china han kan ta lang to officer in charge khani true kan tia nga the officer in charge kan tiang chu tlar khatna chuan chu atlar ma sabera kan zia ka atlar hina chuan a police station hing khan name of police station kan zia ka true the officer in charge tlar hina lunglei police station so a police station hing kha name of police station kan zia ka chuan atlar thumna chuan police station omna hun a veng a khua a place kan zia ka antina lunglei police station chu a omna hun chu venglai lunglei ania
yang kan zia kang lunglei veng lai a lunglei police station a FIR kan thelu don chuan to the officer in charge lunglei police station veng lai lunglei ha mo khati gang zel khan kha police station omna muna kha atlar thumna chong kan zia don ani chu chu kan address tur kha chiang takin kan address kha kan fa address tur ale kha lo dong tu tur kha chiang takin kan zia tlang don ani chu chu athumna ni kalina chuan a subject kan zia kang enge subject kan ti chuan lekha thong reng reng a chuan official letter a reng subject kha om thina ni kha lekha khan eng thil nge kan zia ti la na kha address kan zia noya khan kan zia thina ni yang kan soi piang subject dia jan FIR kan zia hian in case po ni se dan bo chiat na pui khoina ani hrim hrim chuan a subject kan denga to the officer in charge lunglei police station renglai lunglei kan denga subject kan denga a subject a chuan horopuin first information report bracket chunga FIR kan tiang FIR lampum first information report tin kan ziak zelanga ti chuan bracket chunga FIR tin alam to kan ziak leang in chin chiang nge turata na ka du chu FIR a hi chuan FIR kan ziak don ani reng chuan a subject kan zia hian chapal bo thu kan report FIR kan ziak ani puin subject a chuan first information report FIR kan tia akara lo bo ni puin first information report FIR a subject kha angai ring ti set turani nakina complaint letter kan zir dona complaint letter a chuan a subject hi a case zir khan kan lekha zia tura zir khan a sangin zianga ya FIR a ve tung chuan subject in ang tlang vek tual that case mo ru case mo thil ho te tanga lian tham thingin a subject kan zia dan tu hi ai ang vek ti set turani le number 5 pa kan kalang chuan a address kan zia ka a subject kan zia ka chuan chumi a then ma chuan kapu kan tianga kapu mizo tong vat khan ni kapu kan tianga chuan chumi nuwa chuan paragraph bultanin kapu kan ti nuwa khan koma kan danga chuan paragraph bultanin thil then dan thil om dan chiang tak kha toy kim si khan kan ziak lamang kan in an lo ro pani chuan kan in an lo ro pani chuan kan in an rok dan te thil bo dan te an rok hun nia kan hriat te le thil bo te kha enge amo a rok tu nia kan hriat kan ziak lang duin chong kan ziak lang chu thil then dan thil om dan kha chiang tak sin toy kim takin kan ziak lang topang a chiang em zia tu tong kam thum khate zia tu po kha angai chung lo thil khen dan le a hun te a khen na mun te thil bo mo ngo khating ang kha thil tru zol pu kha kan ziak don ani chu let hian in ril ruwa om se tha ka ti chu hemi thil khen dan thil om dan chiang tak kan zia a body kan zia dona kan ril ruwa om se ka du chu nangma kha officer in charge a lo om don ta la dokana khan lo thu ta la chuan tuai mukhan FIR kha aron THEHLUH dona ta chuan lekha kha ilo dong ta ilo chiar ta ni ta chuan ilo chiar ta wanga kha lekha mil khan investigation lain kha lekha mil khan kha pui khoina kha inba bo zui dona ni chu inba bo zui dona ni chu ta chuan tudeng chuan han ngei to ta ulang ta chuan enge om nge ngai thil khen na mun zia lan nge ngai ang tru san chu enge kan ti chuan police investigation lak don chuan thil khen na mun a hriat khangai chuan a dot le chuan anti khun vela thleng nge ti kha a hriat khangai ni kha khating ang zel khan a case zir khan kha kha thil thleng kan report zir khan zia lan tur bi ka chu a omani ti hriat tur ani
motor lo bo ni chuan enge zelan tur big niang a bo na hun te nga nga a bo hun vel ni i khiat i zelan nga nga mo a motor rong te a motor number te eng model nge ni ti te kha a bo a mo i phone a bo ni puin eng model nge eng color nge mo kha khati ngang khan zelan tur big ka chu nang ma ni pok chu ka ngai tu thiam tur ani le paruk na kan kalang if address to rakha officer ani mo officer khani chu bang chuan eng ang mi po ni la eng ang mi po ni la sor a ile khazia khan mo iwangin na khan zol do na le khongai dil na khazia lan tur ani kapu chu tiang kha tiang chon thila thenga a ka phone a bo khongai ta min chui chu sak turin ka mu le le thina tur ta na min champui min pui turin tang ne che mo kha khongai takin request ka wasiam tu tinani chu asap tong han su telang va request tu tinani chu o min zon chu sakro min chui chu sakro min man sakro ti ringot ni lo deu khan zol do na khongai diu na kha khale tara khan aum tel turani o chu chu kan zom tam tham turani number sorry na kan kalang le chuan a address turte a subject turte kan han as a body te kan zia tor nu khan atopa khan he hi zia lang nge kha ngai ta ni azia tu ming pum le signature azia tu ming pum le signature irin tla kan tianga a hnuaya khan ming pum kan zia nga bracket chunga ming pum kan zia nga bracket chunga chuan achunga signature kan pe ang mo signature ming sai na kan da ang chuan kha le kha thon kha FIR ziak tu kha tunge ti kha aron lang cheng dor ani chu ta khan chiang taka zia tur ani a ziak tu kha FIR ziak tu THEHLUH khan kha FIR kha report kha afam kim lo ti fet tur ani police khan a thunei tu lampang khanin a kha case karon zui lo ma se an thiam tho asan chuang a ziak tu kha omnio lowa a THEHLUH tu kha omnio lo chuan chuan FIR kan zia reng rengin a ziak tu ming pum bracket chunga koropui kan zia kanga chunga signature kan dang le aba kala om chuan ming pum kan tia kan zia ka bracket chunga ming pum kan zia ka achunga signature kan pe a chuan a hnuai chia a ziak tu hriat chen na tu zialan turani om zia chu kha ziak tu kha a address kan zialan telanga ya a contact number kan zialan telanga ya a designation emo kan zialan ta antinan a khokhat VCP khan FIR kha lo ziak the lal thang renga president village council president khomoi kha khatiang ang khan an designation te an address te an contact kha kan ziak lang nge turani tikhang kan PM point period ka soya khang kha kan fiat kan chin chiang nge turani letuna hian model question ka soya nga chuan a model answer kha FIR zia china kha kan clear hawanga ka soi fi pa donani hian a question a chuan ti heti ang zu hian question kha aron kal finai khokon YMA president inia ikhua a no pang pakhatin in khua no pang pakhatin pong sual ato chungchanga FIR lunglei police station a thelu tu zikro chu a case chu enge ni ti kha atiang ang question aron omrang nangin FIR kan zia don rang nangin kha question a in ziak china kha mun takin kan chiar chiang ama sabera chuan akan case tur hi chu khopakhata khokon khuwa khan no pang pakhatin pong sula to no pang pakhatin pong sula to pong sol case ani chuan FIR ziak tu hi khukon OMA president ani maro chu apning tarlan lo apning kan pho chok tu tinani chu a phone number po atar lang lo kan pho chok tu tinani chu chuan khoyange FIR hi thelu tu ti kha aron question hin aron omle a chuta chuan lunglei police station a thelu tu tinani chu mo kha FIR kan chandon rang ringin a question kha kan study mo saturani
akoi sunina min ron pek lo zonga kha FIR complete akan ziak dona ni chuan kan pho chok kha ngai ti hriat turani kan enang le ti hian in mu tha theiam ka hrelawa ti hian ai ta tonin mi china karon soi point riat kho kha karon soi dona ni ama sedora chuan helai han ena ding lampang hi han en ta ulang china khang karon soi kha he FIR zia ani don reng rengin FIR zia na mun a place kha zia lang turani kan tia heta hian he dated khokon kan ti tani dated khokon paper a ding lama dated khokon kan tia ti chuan a hnuaya kha FIR zia ani na zia ani huna kha kan ta lang le mo ni som pakwa me sang ni som hi kha ka he tia mang chumo ama sabera karon so number 1 le number 2 karon so kha kha ni che tani FIR kan zia don reng rengin le kha phek ding lama kan zia na tur place kan zia na FIR kan zia na place kan ta lang nga FIR kan zia ni le tha le kum kan zia kang le ti chuan hela hian en teleng kha tu kan ti ta a in hu thei zelem chumo mo sakat ka ko na hi in lo en panga ti chuan number 3 te karon soi kha hi ni tani kan address tu chu hi ni tani tu kan pia the officer in charge clerk khatna address kan zia dan tu chu hi ni tani clerk khatna to the officer in charge chuan a clerk hi na chuan lunglei police station a police station hing kan zia chuan number 3 chuan venglai lunglei a india nge omje kan ti chuan kha police station omna mun venga kha a omna mun kha zia tani he hi address kan zia dan tu khani tani antinan FIR dang khalo ziak taila to the officer in charge Aizol police station dorpui Aizol ha ka kha tiang chu mo to the officer in charge clerk khatna chuan atlar hina chuan a police station hing chuan atlar thumna chuan kha police station omna address kha a omna hmuna kha kan ziak ka chiang ang thiam chu mo le dot le kan kalanga lai subject hian en tailang a subject a hi subject a hian first information report in tia bracket chunga FIR alam to khom le tani ti chuan le ni china hang ka soya FIR a chuan eng case poni se pong sual tual tha thilbo eng hote holam the anga ngai po khani se a subject helai subject kan zia hi ai nang vek first information report bracket chunga FIR chuti vek tu chuni chuan le hnuai hi en le tailang kapu kan tia kapu kan ti hian kan zia kanga koma kan dang ti chuan a hnuai hian paragraph in bul kan tananga paragraph in bul kan tana han en taula no pang pakhat khan pong sola to ka ti chuan pong sol khalo tok ta chumi chungchang chu lunglei police station a thelu tu khani tani engtinge kan THEHLUH khang kan zia lan telang tilai kha hriat kan ril ro om ta se pakhat na chuan pong sola to hun lai vel a hun a hun kan ta lang bokang chuan pong sol tok tu a victim ka tunge ti kan ta lang bokang chuan mirin hlel zong ani ni chuan chu tunge ti kan ta lang bokanga chuan chu lo le kan ta lan tu chu khungai diuna poi khoi tu thui chua saka shem turang ngin na kha om tel turani le ti chuan he me ni som pariat me sang ni som hi zandar sari vel khan kan khono pang lerem sang i do travel hilova kum sari chuan ban doi thak tak mai pong sula tok no maya apong sol tu ni a hriat chu kan khua mi tho lerem ro ta sonop thang reya kum somli panga nia lerem muana hian bo pe chungin lerem sang hi an ina apong sual ni hriat ani kha a hmun kha an ta langa chuan ngin na ka ma he pui ko na hi nin chui chho saka thil sual ti tu dik tak hi dananga thil sual ti tu dik takin dananga hremna atok theinan ma min nak su chak tuin ka nge na che kha hi atok der mai ni chip chiar takata la nangai lewa to si kim si kan ti chu he hi ani ta che ta ni chu hela hi chu kan the tiamang chu mo akhe se sir khan tar lan om china kha a om ve mai kha ka chu in practice kam chuan
ngai to na kha aron lu ve zu zut nei don ani le ti chuan kan lo ziak zo ta a noi hian irin tlak kan tia koma kan an da ta ni chu irin tlak kan tia koma kan da ti chuan a dot le a chuan ni china kan ta lan number 7 le number 8 tak khani ta ni at khale khathon ziak tu oim president kha a ming aron ta lang lo question kan chuwang chong kan phua chopangai ta khol kam lo wa in kan phua chop ta chu a ming a chu horopuin bracket chunga kan da ta ni chu horopuin bracket chunga kan da he han en ta ula ti chuan a chunga hian he kan siam chopa signature kan siam chopa ni chu official letter reng renga hian horopuin bracket chunga ming kan ziak zelang eng to ziak donila hi chu class 11 a poka soi to kha no class 11 a khan minute in zia khan ka soi to kha in la fieng taringa horopuin bracket chunga ming pum kan ziak no ti chuan a chunga signature kan pe ti chuan a hnuaiah hian kha le khathon FIR ziak tu designation te a address te a contact number te kan lo ziak ta ni president branch me khokon contact number contact number te number kha kan phua chap mai don ti na ni chu ti chuan question in a min ron pek lo songa kha hian kan phua chap ta ti na ni no a fu ak kha thil khen na ni le tha le kum te no chuan thil khen dan te kan phua chapa ming te po kan phua chapa kha a complete je tu chuan phua chap kan ni kha angai ti na ni chu hela hian thil pakat in fiat ve te la ta na kan du chu no pang kum ting lo te tin no pang kum ting lo abikin pong sual tok te le meichia pong sual tok te ang te hi social media chanchin bua te social media te an hing le an identity fiat thine turin talan thein lo khim khimani chanchin bu editor pakhat po alo tarlan awangin zel bang azu to ni mo a hing kha talan awangin ti ang khe su am fin amai ro chu chanchin bua social media te chanchin bua te pong sual tok tu te an identity an ni na ti fiat turin talan a thiang lo no amma ero chu FIR kha chu confidential ani wangin chiang takin a victim kha kan ta lang thung tur ani mo a chuak to don chuang lo police officer in charge khan alo file makanga ada thang chuan chuan a chuak to don lo chuan a victim hi chiang taka kan ta lang kha angai thung ani ti ka fiat tur ani kha chanchin bu news le FIR dang kha ta lan kha adang lam na kha in fiat kha apoi moi ka kan ta lang lo kan chu FIR hi chuan chiang takin a victim kha tunge ni ti te ka ta lan apoi lo ti fiat tur ani le ti khang kan soi thei chin ni ta sela in fi thiam tura ka nga ya thilaya a model hi model answer hi ngun takin in lo enanga a video ten en let lenga chuan khami mil khan manga ni thataka ziat turin in lo enanga in lo ngai thanga FIR hi makli motorin thanem ngai turin kanin cha ani chu le lu to ke